ole zaina hianin ei thil lom om deuh mai ka kenga zain hianin thil ti tur chi hi kan naya ami te ngaya chuan eng vak ani lo mai thema se ke ni nge chuan ro pui kan tia kan YouTube channel 3k like alo nei ve to subscriber kan pung zel don on kan share kan lo em wa pathian le min du sakku ta chunga kan lo thu kan soya chuan zaina hai kek mo tak mai madam min siam saka ai kan kat do na chuan subscriber ta zong zong han bar ka chak kop mai ma se lang sang ate kan om si a thei si dawa chuan zaina hian thil om deuh mai ai tun la ya sai lo lai ti siak na ya oma Anjali tel be a ni na hian music kan play dun thina top 20 han ting ve lo mai chu an lom do na pathian hena lom tu sing kan nei nga chuan chu lom na pa in ke kan kat do na ni o zain hianin a thil ti tur pakhat kan nei boka ai tun la ya competition na oma sai lo lai ti siak na black hanin ran thak takin pathian zara a top 20 te kan han thleng ve ni a an lom maya itu hen lagen po cha le meka zain hianin thap pakhat ron present chau kan tum hialani leng zeme gospel chu kan soi thei hri lawa Daz Production, lo subscribe ve vek ru.